chỉ bay ule tir ko te thil ti bung som ni chang som thum panga hi karon chhiar lo kange pathian thu thiang hi mingai tha ang u engkim ka ti apia nga ka ti mu thin che u kha chu tianga thokrim chung le lalpa iswa thu sha reng chungin mi chaklo te in tran pui tur ani ama nge in englo lak aiin pekin lukhawng anei zawk ati kha ati a nimin khan kan customer mi van nei som ni te hne na a ming lekin thil pek kan pe ve a thil pek dong tu le a pe chuak tu te kan lom na a in chen deuh rengin karing chuan tukin zing khan ma debin ka chuaka mersiat basa ka chuang fu hla maya bus fare kan pe tur kha angai lo atia a thlonin ka chuang ta ni kalom em maya paisa ka pek tur kha cheng som chau ani na a thlona min chuan tir du na thinlung kha min ti lom tu ani zawk mithil phal te hi ui kom ti ai chuan an hlim zawka dampu an dam rei zawk an ti thin ani chuwangin bible po in englo lak aiin pekin lukhawng anei zawk alo ti a mithil pek hi war deuh deuh zelang u a